ole ma saberin tuna kan hmuang hian website a kan lutanga website link hi video description a hianin kada kan lo check out don nia description a link kan klika ti hian CRP RRB 11 ti hi kan hmuwa ahnuaya hianin link sang lo oma ahma sabera hianin office assistant multipurpose clerk kan ti thin application form link fill up na link kha ania apanhina hianin officer scale 1 form fill up na link ani boka tichuan ato bera apathumna hianin officer scale 1 le 2 form fill up na link a omani heng apply link te hi kan click anga kan du na zone bera khanin kan va click don ani ahma sabera hianin assistant multipurpose hei kan click anga kan apply du ni chuanin ti khan form kan fill up mai don ani tina pahnina hianin scale 1 officer scale 1 kan apply do ni chuan kan click anga ti hianin registration kan tianga kan fill up don ani chuan pathumna khan kan soita kan khanin officer scale 1 le scale 2 le 3 kan apply do ni chuanin kata khan kan lutanga registration kan ti don ani ole tun tuma hianin office assistant multipurpose clerk kan ti thin kha fill up kan tum don anga ama saberin link hi kan click anga tichuan click here for new registration ti hi kan click le don ani chuta chuan basic info alo oma chuta chuan in details strong fill up tur alo oma name te tin full name te mobile number email id kan tiang chi te kha oma ni ama saberin first name le middle name last name kan tiang chi kha kan fill up anga misawa chuanin middle name hi kan nei vak lawa nam ming le ming pa ngai khani maya chuan khami khadik dewin kan fill up anga chumizo chuanin mobile number kan fill up lenga confirm a hian ngai che kha kan chulut lenga email id la om leya email id hi heta kan share tur chu email id a hianin section pahni a oma section masaso ka hianin @gmail.com kan tiang chi domain names khatel lo turania apahni na domain names a hianin gmail.com hotmail.com yahoo.com kan tiang chi domain names kha kan select donani ichuan confirm email id a hianin a full in email id kan ziak donani gmail.com ti telvek khanin kan ziak donani heta hianin kan confuse thina ahmasazo ka hianin gmail.com kan da telani chuanin gmail.com kha om the bol dona ta khane dik thailo trine kha chin chi aturani ni chuan security code oma tuna K4QFW kan ti hi uluk dewin kan chunga chumizo chuanin save next kan click anga okay pop up okay kan click le don ni okay kan click anga ti chuan registration ti hianin kan ti ta registration number le password kan nei ta ni kan log out palani chuanin hemi registration number le password mang hianin kan log in le mai don ani ti chuan photograph photo le signature upload tur lo oma size sang kha recommended size recommend khan nei thina khami mil khan size angai thina pdf kha kan download anga photograph bi ka hianin size chu 20 kb atang 50 kb in kar a sizing turania chuan signature bi ka hianin signature bi ka hianin le ta le signature hi 10 kb le 20 kb in kar ada turania chuan thumb impression kha 20 kb le 50 kb in kar a sizing turania ti chuan declaration handwritten declaration kha 50 kb 200 kb in kara sizing turani donani ti chuan masabera photograph passport photo kha kan chu sanga ti hianin I confirm ti box kan tikanga photo kan chu zo hnuwa chuan signature choose file hi kan click lenga ti chuan computer a emo phone a emo folder kan siam sa kan sizing sa kha kan va select anga ti chuan I confirm ti kan click lenga right side a hian next kan click le donani ti chuan details basic details tuna hian kan fill up dona
masabera hianin category ST kan danga chuanin are you a person with benchmark disability kan ni chuanin yes kan tianga kan ni lo ni chuanin no da khani le maya disability rolban lo na nei kan nei ni chuanin yes kan tianga khata khanin category sang oma khami kha kan select mai dona ni rolban lo kan ni lo ni chuan no kan da mai nga kan scroll thlanga are you a family member of those who died 1984 ti a hian no kan da mai nga religion ti vela hianin Buddhist, Christian, Hindu ti te oma Christian kan select nga minority religious minority a hian yes kan tianga achan chu India rama Christian hin minority anita are you an ex-serviceman a hianin ex-serviceman kan ni chuanin yes kan tianga ani lo chuan no ani le maya chuan disabled ex-serviceman a hian no kan danga chuan kan ti te zung anga dependent of service guilt in action ti vela hian no ani le nga seeking realization under widow ti vela hianin no ani nga have you appeared CRP RRB earlier ti hianin ni kum lamte kum salama te I RRB kan no exam ani chuanin hemi hi kan select nga CRP RRB 10 ni kum khani a 9 ka chu ni kum masa khani mai nga voi thum kan lo pier ani chuanin control keyboard control kha kan select nga control le select kha kan meturwala nga tikhanin kan ti don ni fresher kan ni chuan no kan da mai nga thilhar sam lova ti chuan kan scroll thlanga nationality a hianin Indian kan da nga state UT for which you want to apply for ti a hianin state a hianin Mizoram kan da mai nga Manipur te Nagaland te katiang kha kan ni chuanin Manipur Nagaland tiang kan select mai dona ni tuna shi chuan Mizoram kan tianga Center of Prelims a hianin Aizol kan da nga main Center for Main Examination a po Aizol kan da nga chuan exam ni a khan ID ken tur oma chu boxa kan tik boxi kan tikanga ID proof alom le ID proof a hianin select tur sang optional oma pen card te passport te driving license voter ID Aadhaar card kan tiang chi te kha oma atulai chuan Aadhaar card kan nei deu feka chuang chuan Aadhaar card kha kan select anga kan du chuanin voter ID po kan select theya chuan ID proof number a hianin Aadhaar card kan select ani chuanin Aadhaar card number ani anga voter ID chuan voter ID number kan da don ani chuan kan chulu zo a khanin kindly indicate medium of paper ti a khanin Hindi and English and Hindi kan da nga ti chuan personal details alom le chuta chuanin date of birth kan pian ni ani akuma thla khatiang kha kan select anga gender a hian male female others a hianin male kan da nga Aadhaar card hemi hi compulsory ani lawa star mark ani lo wang khanin pen card le Aadhaar number hi chu du chuan kan skip theya kan du chuan kan ziak thawanga do have twin brother sister ti hianin kan nei ni chuanin twin kan ni chuanin yes kan te ani lo ni chuan no ni maya name of twin po kan ziak anga twin kan omani chuanin chuanin marital status a hianin unmarried married ti te oma father's name mother's name ti hianin nule pa ming te kan ziak anga address for correspondence a hianin kan omna veng khuwa address kan ziak don ani address 1 hi poimo compulsory nia 2 le 3 hi chu compulsory ni lem lawa du chuan skip the du chuan zia theya district a hianin kan omna district state a hianin Mizoram ani lenga ti chuan pin code a pa kan omna district pin code kan ziak don ani chuan next a hianin address ka correspondent address nen an chuan kan permanent address kha box a kan tikanga correspondent le tuna kan omna le permanent khain anglo ni chuanin a hran pa in kan fill up don ani choose the address for GST invoicing a hianin permanent address kan danga du chuanin communication pokati thei thawa cheng za somsari panga payment pe ka ngai don ani kan validate
validate your details kan click anga okay kan tianga save next kan click lenga tichuan qualification experience le language kha MRB ka hianin select alo nga ya exam pass hianin graduation le atluk puya hian art science commerce agriculture tiang chi te kha oma khata khanin kan subject la kha kan select anga kan pass kum ni thla te ka kan fill up anga chumi zo chuanin graduate kan pass percentage zate tin division grade first second katiang chi te kha kan fill up lenga post graduation ni chu compulsory ni lawa kan nei lo ni chuanin zia khera ngai lawa do you have computer knowledge tia hianin computer certificate kan nei ni chuanin yes kan tiang kan nei lo ni chuanin no ni maya khakha chu har salawa kan nei ni chuanin DCA CCA CCC tiba kan zia kanga kan nei lo ni kha chuanin no kha kan ziak mai don ani har salawa ti chuan kan nei ni chuan yes kan ti anga DCM o CCM o ting kan ziak langa ti chuan local language kha ngai ta kan thiam lo ni chuan no kan thiam ni chuan yes kan ti anga mizo kha kan va select kher don ani ti chuan work experience hi kan nei ni chuanin kan tho to na te kan join kum te ka tiang chi kha details kan ziak anga kan nei lo ani chuan work experience kan nei lo ni chuanin zia kher kha angai lem lo ani ti chuan kan skip theya other details hianin PET pre-exam training anti trina kan exam tak ma khanin test mock test ang khan conduct trina khami kha kan tel du ni chuanin PET exam hian yes kan danga kan tel du lem lo ni chuanin no kan select mai don ani yes kan select ani chuanin aizol nge silchar nge khami PET training center tu kan select anga kan du lo ni chuan no kan da mai anga chuan criminal nge court le khatianga khanin offense kan lo nei ni chuan yes kan tianga case te kan nei lem lo ni chuan no kan da mai don ani ti chuan language non te hianin a top bera kan language mizo te english te hindi kan thiam ni chuan kan zia kanga hindi kan thiam kher lo ani chuanin compulsory ni lem lawa te khanin kan da lawanga mizo le english speak hianin read write speak te hianin kan tong the kan ziak theya kan chiar the ni chuanin kan tik zel don ani validate your details kan click anga chuan chumi zo chuan okay verified successfully intia save and next kan click le don ani save and next kan click ti chuan bank preference hian Mizoram chuan Mizoram rural bank chi awma kan tikanga validate your details kan tilenga chuan save and next kan click le don ni ti chuan kan application form chu hetiang hi a preview lo ni ta a ti chuan kan hria tur chu to pa hian declaration oma box pathum oma avai hian tik pop up lo turani I agree ti kan tikanga second na I confirm ti kan click le anga pathum na ka chu tik lo turani chuan complete registration kha kan click anga okay kan click anga are you sure to continue okay lenga ti chuan documents upload turalo oma left thumb impression khami kha guidelines document upload chungchang vela khanin a size zat vel te kan shalo ni chon khami guideline ha kan click anga a size kha kan siam rem don ani thumb impression thalla khati hianin kan upload ta hand written declaration po ti hianin folder kan da thlapa sizing sign ti chuan kan va select anga kan upload don ani chuna to bera hian security code oma security code hi ta kan mu hi dikthlapin kan ziak lu tanga save and next kan click anga okay kan click le anga ti chuan payment lampang lo langa za somsari le panga STSC de ta na nia payment na tur hi Paytm te Billdesk te olo oma Paytm apps kan nei ni chuan Paytm kha kan click anga kan select mai nga ani lo chuanin online banking te ATM atang kan pay do ni chuan Billdesk kan select anga security code tikhanin kan fill up lenga
okay kan metanga chumi zo chuanin payment na tian lo langa UPI hi GPay te Paytm kan ti te khatiang apps atanga pay na khania tin internet banking te po oma debit card hi chu ATM khatatanga pay na nia card holder name te kan zia kanga chuan chengja somsari panga khamek payment tian kan pay dona tin internet banking kan select ani chuanin online banking atangin ti khanin kan bank name kha kan select kanga chuan make payment kha kan ti mai dona ni chuma hian UPI atangin ti kan tumanga GPay atang khan ti kan tumanga proceed with payment kan click anga ti chuan tuna kan hmuang hianin dinglam sira hianin scan QR code alo mani khakha GPay emo Paytm mukha khami apps ka kan honga kan scan mai don ani ani lo pon enter your UPI ID intia GPay ya kan UPI ID te kha kan chulu tanga ti chuanin make payment ti kan click anga payment kha kan ti don ani ti chuan payment kan pek zo hnuah khanin application form hi print thei turin tian omanga save anga ti chuan PDF file in kan save anga nakina kan hman du huna enlet thei turin computer kan save don ani